ral khuya tha pasal tharo rum te bung somlina ziak tu Vincent pachuau ama hlat zonga thom ri phei sat lama pandon lai tak chuan nuk vela lum thak na tang khan mei cher ne na ron chuk amutatlat hun khora la biru kwal atum tolo atula ni le thi chil mi chu atum dana ni burto mei cher chu lo nai zela ama sabera chuan valupa chunji ka churon kalin anung chia pasal tha khuang vungan aron zui pok khuang vungan nung lama chuan tlangwal thanem fe in anron zui pok do sanga chuan atam theiang ber tluk pui tumin aril ru asiam sau sawa chuta le aranarang mangkhengin athal fang chu achuata zoi mai an phashwai tu valupa chunji ka chutlu ma sabera atanga anung lam tlangwal te po chu an thal hal top tamai khuang vunga chuan in mai cher kha pai vat ro ti in an autur tura valupa chunji kanen mit khap kar lekin tlangwal pangangot an tluman tlat khuang vunga chuan an mizon pa thal ka chua randan em chu makati hil zokani tong pong pasangam chi anilo ti po a chiang hal viu mai tlangwal te la kha an tlan dar hak bok nen hanin ko khom don se an mi pa chu anom na an shilaningot mai don si do sanga pon tlangwal tlan dar te chu phil tumin thom chu hau lo chuana ve tanta khuang vunga po in thom dim takamit le beng chikar chunga malam pan tura ke a che don lai tak chuan an pia dewa chuan na tur 100 that thom a hreta chulam pana chak taka tlan phei buan lai chuan a chak dewa tre that thom a hreleta chu tiang reng chuan mun san sana na tur tre that thom a kha tokin an hrele thin khuang vunga chuan mishing po anilowe mo chu ati hial toni do ranga pon atira aka thuk ba kha mi paruk ngot a phil le to a chak dewa thom ri deu sat lam chu ave hriawa thok le khata zuan thut pa in a chem chu an vai dok zoka chu thom chua tu po chu a tre chuai ngal roi mai chu ti rual chia chuan a om na lama chuan thalfang hi aron vung fura adar veilam sir deuh taka chuan aron thil ve ta hraya thalfang chu an ulbung moka liam tur lo ang main ala ve kual theu thei tho a thlang dewa in bedeu sar thom a hriat na lampan chuan thom dim takina chukleta a thlang lok thingbul be chan hian mi pani an lo tomping chala rang taka zuan zok pa in a chem chu avai chuak zoka avai let le ngal pok chung mi pani te po chu an tre chuai ve ngal roi in thom chua zui tur anom talo hetia an in ve kual chung hian huna lo kalfe man chuni in coffee po alo chat don titi reng to mai khuang vunga chuan an mi ve pa chu ma chon chak viu ma se a hu phur ru ve viu tho tlangwal tam jok chu hlavin kholama an tlan le taringota khuang vunga ero in let san atum lo bur leilunga ron lang tanta do sanga po adar liam nen a chaw ve rai toni ma se nuk vela ber ala chuari tlata wang chuan chol thei ala ni tlatlo ram noi mani se leilung ron lang tan chuan an thil mu po atifia ve seta do sanga chaklama pu chole tur chia chu dingro tiolo chuwa ka wang chuan a pen lai chu ato chata olo chuan alam anen nak chuan khuang vunga chuan silai hian chemap lovin alotin reng towa che than lak zuina chi ni heklo an manani vai chuan a chan tur chu a hre ve khiu mai si khuang vunga en ran chung chuan e khai mi pa chu chem sen nen mole an ti zui chaka khuang vunga poina lo chona samai chu ni in ni te renge nang hi ka unau pa khuang chema thatu iningei karing bok an ti tol maya do ranga chuan lo nui hak pa hian kha ato khirve shat lengal ani ai chu ni zi om deu tura ka ngai an lo ti deu saka khuang vunga chu rum tatin ole a thae thi turin in peiro he hun nga khian alom he khu hi kala cham chil ngar ni ti pa chuan asilai chu da thla in
alu lak chem a phor ve ta do ranga po chu na thal a lai chu le ya ta in a kol nam chu a phoi zui ngal pasal tha ve chu tu mati boi lovin anin ve ta theu mai le tu zo nge ding sangang ti chu an che danin a hril nge yang khuang vunga chuan ron tlan koi zok pa hian a chem chu a pai wat devin aron vai puata do ranga chuan lo dang tleu ma se amal puya ka khlai man tho do ranga in siam rem le ma nan chin ngai tumin khuang vunga chuan a chem chu aron vai leu le zoka chuero chuan poya khoi talo do ranga chuan lo tol nun set pa hian veilam sira aron vir chuak thuta a chem chuan vai kual ve ngal pop khuang vunga ban puam po khap chen donin akak ve ta hlai mai muam da chung vel an in nor ton zak nu chuan chung nung jok po an la om hlei thei tlat lo khuang vunga chuan ron hnai chil le thut pa a chem aron chuk vai popa do ranga chuan lo dan pa in khuang vunga dula alo tlo ngeka khuang vunga chulet ngal holin aron ding chuak le thuaya do ranga chu tlan koi zok pa in a hnai chil thuta veilama in theonin dinglama person le thut pa chuan a chem chu an vai chuak popa chem vai chuar wala khuang vunga chem ron vai chua chuan anak aron vai thler hok mai khuang vunga ero shok thler huai chungin a thing thi noka makti taka do ranga chumelin a bok thora a hnuka chat zui ngal khuang vunga tluchi alai chu hnuk vela tlan chia lokir le chuan aron muchia silai ron hum chua kani boka do ranga chu atin ngal thuaya do ranga poina lo mu ve man chia bok akut le lama phet voi rual chuan hnuk vela silai po apu ngal dopa do ranga chu pai ang thlorin hnung lama chuan alet ngal top nuk vela po ashoka do ranga thir kak avoma wang chuan a thing thi noka azal zui ngal do ranga tlu top chu alua hai ngal muaya a kho mu po a phe ngal ruai mai theile theilovina ipte chu zenin khuwa vel parin apek thil phek tliang hnum hlar mai chu adap muwa akuta lek chuak chi chu engma a helo zui ngal ni so maralta do ranga mel mu ti re nga om tak si lova chuan tlangwal somriat vel hruain ralzi ka te ho chuan mual sang laman panta kara zan lingot an rian hu chuan tlailam ni sukchen vel ania chuan mual sang khodai chuan thlenga engtiam malak tur nge ti an soi khom lai chuan do pora chuan khoen lai nge hian lu chil mai tur min lo dan tuma piang chu kan vai thlu mi mayang kana wa chunga kutan lo le kani vai phe chuan an lal chopin an lu ka khai nge yang ati tak chewa chuan kho chung dai lu tur chuan an in buat saita a mual sang mi puiten pasal thale tlangwal chu ti zat ral thuam keng an khua aron lut an mu chuan an hlau kher mai chung hola chuan lal mual laman pan ngua mai si enge lo thleng don ti chu thode depin an lo thlir ngot mai ani mual sang lal tual chu thlengin do porale ralzi ka chuan lal in lu po dil lem lo chuan lal in chung chu an dai lut mi mai ani lal le upa te chuan an lo mel thapa ralzi ka chuan khoya nge ka fapa ti pa chun lal in chunga mi te chu amel kual ngal rama lal huliana chuan tui fapa mo I fapa veng tu kan niam ni ati zo chi chu kut lai pui mai hian a mui chil ropina ron beng sora apai ngal nok lal huliana chuan kalal in chunga kut min thak ve amo in shedon khop ti pa chun tlang au pa chu an mel rala tlang au pa po rang takin lalin chua san tur chuan a pheliam ngal lalin kong kharan dak chuak chi chu tlangwal tam fe mai ral thuam hum thiau loading khup mai an mu chu lalin chunga chun ron tek lut le ngalin an tam lutuk ron tilut ngal honga lal huliana chuan makti mel takatlang au pa ain lai chuan ralzi ka bok churon trong lein tun chi ka zo dang che khoya nge ka fapa an ti le a lal huliana chu a hoi buai tanak mai le ralzi ka han hoi kual chuan lal in banga afapa man ruange thir kak siam lo in thiat wa mai le apia dewa thal lo in bang na mai chu muta
afa pariam chu ralzi katan hai chi nimol heklo le muang changa thil mu lampan chuan apen phei chat chata ralzi ka pen nalam do poran a hoi phei ve chi athil mu na lampan chuan muang changin apen phei chat chata ralzi ka pen nalam do poran an hoi phei ve chi chu amit mengron danglam ngal lokin alulak chem chu aphor tamai ralzi ka zai chu ngai lo se lalin chunga omte hi asat somvek to nge yang ralzi ka chuan lalin banga thir kak hriam in thiat chu an pot phoya chuta abul loka thal chu an la thazui le ngal bok muang changa lal huliana lampan aron pen phei chat chatin zoi thop sathian khonge ka fa pa chu ati vot le tarai mai lal huliana chuan ifa pa omna ka hello tunge ifa pa po chu ka hek lo ati zo chi chu a ngonga thir kak hriam chuan aron at phei ngal roya ma se a thuk lem lo a ngonga tanga thi sen luang zai zai chung chuan in thi khopang an tile tuara chuti lai chuan pon lama mual sang tlangwal le mongkon tlangwal ta chu an lo in eput to zamu ka chuan mual sang tlangwal ta chu an mel kuala anu thi mania an mi khual pakhat chu muta thok le khata do chua jok pa in nang hian kanu I that vei mo ti paina chem chuan an vai ngal popa chu palu chu le ya alir ngal tok chutia zamukan chet alak tak thuta chuan anin pomchil tarep rem mai le khatia zamukan pakhat lu asa chum rual khan tol hnung le ngal ma se akiang lokalo ding chem ron vai ve ngal pop laka chuan ahim zo talo adar kau hok khopa mel ma hriam ato ta ka chuan thing thri nokin kanu ipuba then khat chu karon lata e thamuang takin cholang che ti sap pa in leya chuan atlungal nok ralbei thangjok na chu mual sang tlangwal ta chuan an khan tlat lo muam da ni chung vel lek chuan an tlu zo titi tamai mual sang tlangwal ta chuan an tlu zo tak ngel dona an hriat awangin an hriam thlawin an thing thita nun hluta in pena na chunga chuan kut an lek zui du tabik lo mongkon tlangwal po pangangot an lo tlu ve mana liam puituar po mi som don lai chu an om ve ani pasal tharo buaya chu zamuka ruang bula chuan thing thi in ka fapa ifarnu hena enge ka soita kang le ti chuai rai pa chuan a khap per ve ta sak mai lalin chung lama chuan ralzi ka chuan do sang ral thuam te chulek chuakin hei hian I banglaya moya ni chuan ka fa pachin chu hrengai turani ti in lal huliana a ora tanga thi chuak domading ran chu anmel ngara do pora thin rim in sum la chu arum ngut to mai si lal huliana la chuan soitura heder to si lo upa pakhat chuan pasal tha kha hriam kha ram hnuaya kan tlangwal te ron charani kha aron ti la chuan do pora chuan dosu kanau hian chuti mai na hriam anu chiangai lo ti paina lo tlo thungal nok chu mual kil upa chu ron thole train ralzi ka thir ka ken chu kok wa pa hian hei hi kan lalfa paruanga ka hmuania thale ro kha chu abul lokalo omani pasal tha teu dot ka soilo chu kan tlangwal te thuron thlen dan ani aron tile rama ralzi ka chuan in lalfa pa chu tu nge tia aron zole na churang zathian nuk vela aron ti ngal thuaya ralzi ka chuan nuk vela chu mual kil upa fa anilom ni anti chuan chana re ngadong talo anmit menga tang chuan ralzi ka chuan thil thlen dan om ang chu a thathiam ngal ruaka ten om lutuk nang hian lal na chu ichu lui ani mo ti pain lal huliana chu thal top khopidan beng chor maya lal huliana chuan soitur re nga helo ralzi ka hian lalla ka hela lala in siam chop hi apa in ake ati chiat chanani awangin angai thei tlat lo ralzi ka chuan do pora hna chuan pasal tha tu ma hi dam tla kan nilo ikutan ome ti pa in lal in chu chua san ngal ralzi kan lal in a chua san chi chu do poran che takale an chiu ngal chel chul mai ani do poraron chua ve meu chuan lal nu nen lam chuan lal in chunga omte nun na nei re ngan om talo
do pora ron chuak ve chuan lalmuala an naute pangalai ruang an mu chu ain sum zo le talo ron dok chuak le putin mual sang tlangwal in peta te chu aron sam thlungal mia mai le ralji kan du tok tura an ti me chuan tlangwal pariat bak himdam an lo om to lo chung tlangwal la himzinga pakhat churalji ka chuan kovin a hriam ken chuan hmutira hei hian engtin nge inlal in banglai a thlen thei tin an zota chu tlangwal chuan upa pakhatin a soi ang chi a soi ve ta ka chuan chulai hmuna chuan min hruayang che atibul le muka chuta an tlangwal te hna chuan an thian thita te chu lama thui tham deuh sia an chip vun hlepa phum mai turin atita an thian te ruang an phum zo hnu chuan mual sang bol pu kovin an hliam te chu an in en kol tir hloma ralji kale do porate ero mual sang tlangwal pakhat hruain do sang ral thuam an charna hmun lam chu an panta mual sang tlangwal in do sang ral thuam an charna hmun a hruai thlen chuan ralji ka chuan a hmun ma chu an bi wanga in beina na satak chulai hmuna chuan a thleng nge tia hrengal mai chu do pora mu dan chi aponi ma se chu ta tanga hnu peng chuakero mu tur awam bok si lo do sanga hnu chuizui tura om tak si lo fa chuan mongkon mi sang te poin an khola man pan leta raljika do pora chun ruma vombela le rivunga te ero do sanga chin ngai venzui turin an la cham bang thung mual sang mi puitela chu an lal le upa te an tlangwal zong deuh tho an chan tak si awangin an khua chu an rau san lo thei talova chung ko enge mozat phei chuan mongkon tlangwal te an zui ve ngal bok ralji ka te panga chuan do sang an hutop na hmun chu an thei topin an han bi fia thin nupeng an hmula chu do sang an aton tar mual sang tlangwal te hnu hlir ani boksi angai nan shelo tlang kher mai an han rin dap chiam po in mason na an nei thei tlat lo ni thum zet an cham chil le hnu chuan beidongin an kholaman pan ve tangot mai ani ralji ka chuan a fapa hi a thiero ring hau lo ma se a chung te mang ang tur ngai tu a dap zui mai khani mongkon tlangwal rual te poin kara ninga zet an thang hnu chuan an khua chuan in pal thleng le ta chung ko som lain an ron bel bok nen an buai viu mai chuti lai kara do sanga ber chin hria tani tatlat lo chuan lalle a chung te chu azen na tlang viu boksi chutiang bo ruak chuni nuai ma se an khoron bel thar te chung chang relfel angai awangin a upa te nen an om dan tur chu an ngai tu lai chuan thang hiangi churon tlan lutin lalpa engtin nge ke hi ka om ve ta kang ka u om to boksi lo do sanga la chin hria tani si lo tinaron hoi kual ria ya rolu apui chuan thang hiangi mit meng buai ni ai chu alo man thiam thuaya ka fanu local te keni kan om chung chuan imal hau lovania tina lo kuwa vata thang hiangi chuan kanu ka u chu lo hodon to ngem le an tile daya lalral khuaya chuan an thu soi lai chol mevin thang hiangi chu amel wang mai thang hiangi chu aril ru afim hau lo ti asia akhongai kher mai mechia mai tora tan chuan achunga thil thleng hi anasama ma ve em bokani rolu apui chuan duat taka niangi chu kuin amit tui chu dir zunga ma se niangin amua hlawa wangin le lam hoin ain su zawa thang niangi awang chuan an ro rel po thu an hrual mum hlei theilo an khongai tlang lutuk chuan soitur ber po an hre to lo chu ni pere thang hiangi chu thole thutin khonge udo vale ka uten lo hodon tong ka zu mu ka nge ti in lal in chu a chu san le ngala ala zai chuak rat le ngal ro zuali chuan mit tui tling pam chungin a zui chuak ve ngala thang hiangi a chuak fel chi atia chuan ro lu apui churon trap chuak hokin taya ilo muem i mangai chuan nang wangin mule malpo anei talo ka fanu ka valai na tak chen aron ti ta vong mai thang hiangi chuan kot chuala ma pan zela achang len trap le ri thin
chang le himmel takina zai le rat loya u thi na le a mangai chin hriat lova a bo na chuan angong via vani ril rufim hi apule theyangem ti po hriat ani talo khatia mong kon tlangwal ten an khua an ron lut tur thom kha khomi puiten an hriat vele an mani muak turin kot chualam an pan trak loma thang hiangi po phuril rutak chung chuan kot chualam chu apan ve naka kot chua chuan a u le do sang ate mel zong chuan a hoi ngal ruaya ma se mi zon te mel re nga muta haulo apa ro bue ne na chuan kapa khonga ka u le do vate mel hi kawa mu velo ve tia azona chu ro bue chan sheber ani boxi nen chan mai ngai na helo chuan thang hiangi chu a en reng ringota chuta kafanu yu chuan huai sen takin inu phu balang nan anu na hlan ta ni dova ero achin tu man kan hrelovani ati chuai tarai mai chu thang hiangi chuan engtin moiti kapa min ti der tero min fiam suo in fiam na chi po ni lovania aron ti tham triaka ro buaya chuan kafanu thudik takani ka hrilche ti paina khap nam ve ta sak mai thang hiangi chu athu hriat chuan a thong viu ni turani ngoi renga dingin amel ngar ringot mai ani chuta amita tang chuan mit tuiron nam chuak triamin a khomu avai zota atlu tur chu ro buaya chuan a lo chela kho chung lama apom lu ta reivak lova aron harvele mai bok ma se amit menga ero apa ngai lo ti hai rual ani lo kapa ka uta chuan varon thleng harve aron ti chuak tatat mai tho chuak pa chuan lalin lama udova alo ho tole tolo ka han enange ti na chuak zui dai le ngal kholaya kalla chu achang in atrapa achang le anui le ver thin bok a khongai thak tak zetani ni thumaliam le meu chuan ralji ka tepon khuan ron in pallut ve donta an kholung do anula pakhat thu ama chawalo phun melan mu chuan ralji ka chuan an thlek wanga niangi ti sappa chuan apan nai thuaya niangin ralji ka telo mu chuan nui sen chung hian kapa khonga ka u le dova kawa mu velo ve an ni pani hian min hre ve to lo emoni ron le dreng an tum velo alo ti ngal moka ralji kan niangi mit meng an mu chiang chu ril ru afim lo ti a hrethiam ngal a khongai kher mai kafanu tiro in lama kir tong miang an ti dam dapa niangi chuan kapa ka ule do vakalo nga kange anon lang ve trep toang alo ti sam e mai si pasal tha meu pon chan zui ngai na hretalo niangi bula chuan thuin kafanu yu chu alo kir to don hleinem dova po tu na mai chuan alo kir ri lovang an ti top maya niangi la chuan an ni pani la hi mi ngai tu na reng po nei lo an lo ho huna ka be mi alovang ti na tum de bara ralji ka vek chuan hole in lampanang o heta omreng chu thalove ati ta ka chuan thatakina zui ve mai boka khomi puiten an lalfa pa te lo kir an mu chuan an zui ngal sapa lalin an handai luta rolu apui chuan dovapa taya chin hre chuang lo em ni mit tuita de par chung hian alo tia ralji ka chuan alo kir vele mayang lungai lutuksu tia achang zo chi achu thang hiangi chuan kanu udovale ka u hian lo ho huna chuan bedu mi alovang o mi po ngai tu alo lutuk ti in rolu apui chu alo be ve thuaya chung ta chuan rolu apui nuk no kai chuakin in suit fai chung chuan le lama hoi ta daya ralji ka chuan apa te mu ngai turin do sanga man ruwa te chu an keng langa ral khuaya chuan zika kha taya hriam ani lom ni khoyain mu nge aron ti ngala ralji ka chuan mual sanglal in banglai alo moi run maya ain me chi alo katia karon hon tamai taya hian alo let le huna alamang le tuom sia anti chuan rolu apui chuan engtin mo taya chu alo le don mo alo ti ngal thuaya
ralzi ka chuan let le nge yang an nu reng mu tu rom le to tlat lo alo ti sam e mai si ral khuaya po chuan thilom dan tur chu angai tu thiam ve mai boka thang hiang in do sanga thuam thilte an mu ve chu chelo chang lo hian amel ngar tamai amit mengla chu ala buai ni boxi rozuali chuan kai sang thuain ti hlim tum tak chuan abemol mol renga ma se trong kam khan ma chak chuak velo ngai tu nei ni om tak hian amel ngai amel reng ringot ni som zetaliam leta ni tin main thang hiang I chuan ka u le dova ka muak don ti in ko chualung do amoi deuh reng maya khomi puite pon an khonga in tu po mai chuan an du sak em vek mai ani hona chang shelova thim thak thlenga lung do a thut chang te po om thin chutiang huna chun rozuali lo chu hruai ho thei an om ngai lo hatianga mu mal lo hian om ma se mel that nai ro azul tu le moti mai tur ani awangin ralji ka chuan tlangwal tu te emo lo chengal fal deuh an om hlavin aveng ru deuh rek thina ma se mong kon tlangwal te hian thang hniangi la ka moi lo taka chet hi an tum lo ni inalang chen moi lo an nekin an khonga in an laina tak zet ti an mela a chiar thei jok tlat khualan nei chang hian an veng ru deuh fur jok ani ni khat chu chang zol lal fa pale a koi ten mong kon chu an ron lut ve hlol mai an ron lu pa lung do anula mel thatak lo thu an mu chuan chang zol lal fa pa hreu lian a mit chu ala viu ni turani pan na in nula tungei ming avati chot maya nula la chuan chan po chang lo chuan alo mel hau ringota chuta ka ule do vain lo muem aron ti dai mai chuan hreu lian a po ati hril highlight ling vi avani bezui to lovin kho chung lam chuan panta ma se hreu lian a mit thla chuan anula mu chu acham tareng mai lalin an han loi luta lalral khuayan tu tenge an ni le tu khuale tuinge an ni azo ma chuan hreu lian a chuan lalpa I kholung do anula so tu nge ni le an ti phong maya ralji ka chuan niangi chu ven deuh angai don ti a thathiam ngal ral khuaya chuan engdanga chang lo chuan kamonu turani so lo ti sam eta hreu lian a chuan o alo ni mo mai tlanga thaina du om ema kan zon mai chenia ke hi chang zol lal fa pa hreu lian a kania hei hi pasal tha vom nu ka nei hi ti in an in mel hriat tir zui zata ral khuaya chuan animo eng ti tura ka kholei lung rondai lu nge moin ni le alo ti le bawa hreu lian a bok chuan kan han wa khothong sakli mai ani ti pa a hoi vel chuan rozuali te u nau lo ti mal lai chu a mu fu ta mitla son lek lova amel vung ta ka chuan pasal tha vom nu ka chuan aron ngok zawa har chuak thuain lalpa ikua hian zan ni khat min mi khual thei emang chumo aron ti zam le thuaya lalral khuaya chuan ole lalfa pa me te chu nar thu amsu indu chen in cham theyang ma se buena siam zonga in khosak lo ka be sei ti na lo chang ve ngala ralsi ka chuan afanu rozuali hena thang hniangi chu pasal tha robuaya te na hruai ho turin atir ngala rozuali chuak tur le rivunga lal sapetur lo lu chia chu an in tok chia rozuali chu mel ral pa in ekha kan pasal tha chu samin lo pedon ani mo tinan nui se ya rivunga pon soitura bole to nia hei insa kan kola o nilo voina sakhi ka thalve lo maya atiba tanui mai mikhual le lal in chunga lo om ho chu an lo nui hak zui le ngal rivunga zaklu tuk chuan asaken chu ada soka achuang ngal nal rozuali chuan pasal tha min lo nga vela mole alo ti ta ka chuan rivunga po chuan leilam bi ngarin alo ngak ve mai bok rozuali hian rivunga hi amu tira tangin avei ngal hian ni bera ma se rivunga hian athil lo ton to te awangin afim khur em to mit mei amu ve ngai haulo aril ru tak chuan adu ve em thovani do sang aron har hlol chu an hoi ruaya
aom na chu khoi lai nge ti a hre hau lo ada ron na deuh zoka wang chuan a then deuh saka chuti lai chuan alam pana pen thom a hre ngal mi padu zong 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 bel kho me moti mai tur nula mel tha fashan mai hian pasal tha ilo har ve ta mo I har theidon to lewe mo kati man hi alasin ti pai na kianga chuan aron thu ve nga la rim tui tak chuan do sang nar alu fu vi ne turani am takinan hip ko ka chuta nula chu enin engchen nge kamut to ti nan zota nula chuan ni som ni chu tling lo deu tia a chan na chungai tu zui ni om tak hian an ngoi deuh wanga engtin nge min ron mu mai theile an ti chuak phonga nula chuan ele ka thui oi wang mole ti na nui sena a mel chu vadu om te lu em ni leng po in thirila thirnin tik awm chuang om love do sanga chuan an ngai tu kir wanga silai puadop nuwa atluk top chin bak a hre chuak zo tlatlo engtin ngei thu chu ka oi dan han soi chiang te an ti le shama nula chuan o pasal thadil chu takhi chu o min ma mo chuan van lama ilek chodon nia tia ka thil pek chekha I hre to lovem ni an ti ta ka chuan a hre chuak le uai loi si ani don tak mo I chunga kalom hle mai ka chung te chuan min ngai tu aviu nge yang le an ti chuan nula chu ameng nuai tarai mai do ranga chuan enga tinge I valungai mel te thut ve an ti deu ha a nula chuan eng ni love nakina nang ma nge in ila hre mayang lo soi lok chiam hian son na nei love kha hei hi in la ha cholero ti in eng tu ye mo hi mau theina ron pe a do sanga po chuan eng thil nge ti po zot buailem lovin alo in ve ngal mai boka a in zo chia chumut chuakin aron zem ngal chia ya karlova tui takina mu hil zui le ta amut hil hlan chuan nula chuan do sanga hliama chuan andam doi thaber chu noin atuam that sak le ngal thlap bok do sanga ron har le chuan ataksa te jang deuh vai na ria na eng ma nei to lo a thu chuang nga la apia deuh an en phei chuan ama en kol tu nula chuan alo mel kiu mai si alo nui sen zui bok nen do sanga po alai lek ani do sanga chuan tuna chuni zara kadam le vi maya engtin nge kachunga in thil ti zo zai hi karul theyang chele anti sapa nula chuan rulle turin engma ka ti hleinem nang ni ang mi bik pasal tha en kol theya kom hi kalom zok em ani alo ti mi mai boxi do sanga soile tur shelo chuan tuna hian khoila yang e kan om an tingota nula chuan nakinai la hremayang ti na lo chang ol sam e thung Sheulian ale akoi te po mongko na ni thum zetan chamta heti chung hian amu tira athin lunglu areng tu lungdo a amu nu la kha afalina mu thei tlat to lo laltunu rozuali la chu kom tlang nel thein aum boxi lo ko chu lungdo anu la mel thatak thu chu mu fo ma se kiang na ya tlangwal pani thum anom ve de reng zela wangin athil ti tum po chu ati hlei thei lo vani alo in chuan ve na thin abuan chak hruai bulian ala mongkon buan chakin alo bin ze mai boxi an lu tira hlim ang a in a hlim tawak tlat lo chu chuan ruam man na thalo tak asiam tir ta tlat ama chian na tur kong a zo ti re nga hre si lo mongkon khuwa hi chu tingo ta nam nul chi an ni lo zia chu amudon ta ni inalang apasal tha hruai vom nu ka hna chuan ko chualung do anmu nula mel thatak kha ru kho adu thu soita pasal tha vom nu ka chuan ngoi te lalfa pa thil ti chen ni lovang avo tuin e ka che ti zong hi kan chan ani hlau the ania ati point doi ze plutu pasal tha emoti in ka hruai ve bok cha me chialek ka lo hruai che ni don hi ati tun to mai bok si nen vom nu ka pon lung thulo takin ruam man na asiam pui ve tangota atu khualo wara sheulian te po an kholam pan turin an suakta khodai an thlen nu chuan thui po kal zui lovin mun biru de ulaya khuwa an ngak lai hreta
lo sul ho ma mi re lai chu in kholam pan chuan an kal le ta an rin ang nge in lungdo a chuan an nula du nge chu alo zai ra ta bulian a chuan pan hnai thua in apom nola sheulian a telo nga na lam pan chuan apu phei ta vok mai nula la chu tre khat pona tre chin ei lo ma se thuya thleng man ta lo kha khoilama nge ka fanu chu kalpui tum ti thoma hria ta wang chuan ading ngal chot an hoilet nak chuan asir deuh mai ralji kaloding reng chu muta sheulian ala chuan engma hria in ron mu ve heklo man mo ta chemo aron ti tuara ma se bulian a chuan malam pan zai arel luingam ta thlat lo sheulian a thinin a tuar ta lo ron pen chu pain enge moi hria tai toy rut lem le aron ti chuak longa pen som ora pen man chauti a chuan ading ta chat mai tlan let le an tum ngota ma se atlan let le na tur lama tang chuan tlangwal som don an ron pen chuak zui ngal ralji ka chuan mongkon khuwa hi chuti mai maya bum kual thei kan ni hleinem ron hruai ro ti chum mak pa chuan bulian a chu nula khada tharang ro ati zui zata bulian a chuan ada tharang kher mai pasal tha vom nu ka po chu tlangwal ho chuan an ron chom chho ngal data sheulian a chuan changjol lal fa pa ka ni hi indu dan chuan min ti thei lovang han ti treng ve chuai ma se athu soi chuan kongro wa sulo hle ti hriat takin kal mai te lalpoi ni nek lo kha ti in mong kon kho buan sak ro thua ma chuan anor ngal dota vom nu ka ero ngoi rengin anti dan ang chuan om ve top mai thung an lalfa pa che tho tum dan le a an khum dan kha alung ni chi alo awangin che than tho tum ve ang poina lang lo sheulian a chuan be sei nei takin ron mel ve thin bok ma se alo mel thadu ve der silova kho chung an han dai lu ta mi pui ho chuan an lo mudu viau mai chutia an mi khual ho to ni an hriat te an pasal tharwal ten an ron chom lut le mai chu makan ti hlom viau ani khatia sheulian ale a koi ta chuak ta kha ralji ka chuan tlangwal pani zui ruk tirin an khodai loka atap zui ta khan enge motak ti an tum ti an hrenga ramchin hrazong na chuan arukin an lo hual fel vek to chuni in thang hiangi man tuma an cha chuak po kha an hnunglama an lo zui ru reng to ni an lo lu tira sheulian an apa hne na azo ngal chat dana khan film khuranga iti a hrathiam ngala an cham chung zong khan enge an ti zong an lo en thakil kel vek alo ni a lalmualan han thlenga ralji kana pa hne na changjol fa pachet dan an hril chi mai chu ral khuaya thin rim chuan thatir ngal veka du rum hialani ma se lalfing le don thuyani na lo lang thuain an mi man te churip chunga khung turin thu apeta zoka chumi zana an mi man te chung thu an rel chu a then chuan an du rum ngal viau mai ma se ralji ka chuan pathum le kan ni poka ven harsa an ni lo tura ngaila ti hian reng ri phot mayang u ati tata wang chuan lalral khuaya chuan afa padu dan chu pompuin shen ri phot mai tur chuan an ti ta ani ralji ka hian afa pa churon let le don to a hriat na anei tata wangin heng mi te hiron mu ve ngai se an chunga ro rel na po adu dan takin kalpui se adu tlatani ni thum zetaliam le ta an kho mei thai ro thlui chul fang chu man mo takin aron tlan ho loka mela po hlau hle ti a hriat thei alo muwa piang chuan engti zianga ti in an lo zot hloma sapui ti ba ka soi theilo a hlau lu tuk chu adang var de pap thei hialani an pasal tha te penga thleng thu ya pasal tha te chuan piro thlui chu khoila ya nge sapui chu a mu ti an zot thu ya piro thlui chuan ai korpia lungti de ura pruk muna khan min lo room khuma ka hlau zia mai chu ti in a soi zong po in ala khur lak mai lo sul ho hun ala ni lo awangin tlangwal tam jok chu kho chunga an om lova tlangwal som vel chu an tlan liam ngal
Piro thlui soidana khan an ti hlumemo an no bolo chuan kho chunga rante aron khoi mai an hlawa wanga che chuak ngal rum an nia rivunga chuan ma ruain ai kor lampan chuan an liam hal pura an tlangwal te tlan liam lai chu lungdo a thu chung chuan thang hiang ipon ngoi rengin alo thlir ve renga piro thlui soina hmun an thlen chuan an fim khur to viawani sapui lo chet vel na la hi lungti de urep rup mun ani awangin fim khur po tul hle renga lungti rep rup mun an dailut fel chautia chuan sapui rum churri an hrengal chumi rual deuh thaw chuan an thlang ruam kuam deuh laia chuan sapui rolzet hi aron zuang chuang ngal thur leingor dur khop chuan an rum le chura silai hum chuak ta chuan han tin thin ma se karemin om du tlat lo rivunga chuan angai thei ta tlat lo a feinan chuan a pan hnai ta cheu mai chu sapui chuan rivunga chu alo mel chiang viu mai bok chuta bok niam sutin rivunga chu aron zuan ta rivunga chu lo person man ma se atlale chuan lungarap piala nung zong in atlu zui thlor sapui chuan rivunga tlulai chu bo chil atum le lai takin silai aron puang ngal topa sapui po chu ahu ngal thot ma se asa huat laia afu lo ti hriat takin a thom ana zual so rivunga bok chu bo chil tuma a op niam sut chu an chaklama tang hian engemo aron thlok dok zoka chu sapui chu a ngonga feidang lam zet mai hian leya kilbet chot khop chuan aron thil tlang ngal ngura chuta ama ami aya te hret feidang lam zet churon thlok thlale fuwa in sapui zakdoa tak aron thil le ngal hroya sapui chuan a hnuk la thalo ma se leya kilbet chai khopa feishol takin a ngong ru ti chevek khopa achun be tlatawangin a cheson hlei thei tlatlo feinu hnung zokin azak do tak aron thil le tak hroya phei chuan se than la zui thei waka om talo chu tlangwal ho chuan an han saron tak mai chu rei han dam na chi ni mol heklo a thal ta hu mai feron tho thlang na lam an han hoi chho chu lungpui chunga tlangwal lian thel thol pian thiam zet mai lo ding chu an han muta ni na chun khal dewa wangin a mele ro an mu chiang thei tlat lo chu tlangwal chu in thazo takin aron per thanal nala an bularon thlen chuan rivunga chuan udova anti chuak hluaya tlangwal dang te po chuan an lau tupa ani tian hriat chuan an lom lutuk chu an ku ngal roya sapui ruang zona tur te chu siamin sapui ruang nen an lau tupa chin hriat lo ron le tapok nen phur takin kholam chu an panta a lungdon thlen chuan lungdo chunga thang hiangi thu an hmu chu tlangwal ho an ngoi ta thap mai do sanga chu lungdo chunga mei che thu kuntlat asamin a mela hlia boxi chu a hmu ve nge ya tuani ero a hre mai tlat lo tlangwal ho in ngoi renga sapui ruang nen an pelta ka chuan pelve mayan tuma ma se udo min ngai ve mi alovem ni ile na wang khuangot chuan kalung min hnem zo silo lo kir lero na ngai reng hian chuni le zan ka mangral le thin ka ngai em che lo ti sapri an hriat chuan ading chota nula chuan pan hnaya nula anti sapa niangi chuan a ko tu o chu a hai hau lo rang takaron dak chuakin mit tuitling pam chuan amel takieu mai do rangan thang niangi an hmu chu a phuzok lo chawani amit meng buai ni ya hmu chuan atur na sa hle ti a hrengal niangi tiro khuai lutang ti na kutan phara niangi po chuan alo chelve mai boka ngoi rengin do ranga bula chuan a kalve ta naka sapui ruang zon tu ta kianga an lau tu pale thang niangi ron in kai riel an hmu chuan nu then khat nuk no deuh te phei chu an mit tui a parol ngal kiang loma lalmual an hnai zela chin hril tur pon intir masalova lut an ni awangin lalmual lampana ron rilui thoma chuan ralji katanu pa po lal in lu ka sanga an ron chuang chuak thuaya sapui zon tu ta kianga do ranga le thang niangi ron in kai dat an han muthut chu rolu apui in sum zo lo chuan taya ka fa pa
ti chul chung chuan lalmual lampan chuan atlan thlangau thuaya rolu apui auri chuan lal in chung po alu fu viu ni turani an ti lai an top ngal thap tlangau pa chu dak chuak ve ngalin aron tlum lut le thuai lalral khuai amel ran pa chuan lalpa do sang alo ki re niangin an ron in kai lim mel takina ti ngal sota lalral khuai chuan angak chuak ta mo alo ti sap thung lalral khuai hian thang niangi din muntur hi asia thiam e mawangin akhongai lutuk hi zan tama mut theilo pha hil rengani sapui ruang nen lalmual an ron thleng ta do ranga chuan nu nen niangi nen lal in chungan pen lut ngala lalral khuai chuan katupa ilo kir leang ti hi karing rengani ti pain do ranga feidang lam tak akhang po thirvek niom tak zetrial rak mai chu amel wanga buk ngat pa in atupa hian veng tu anei nge ti chu a chiang viu to ni apian nia tang reng khan adang lam to tlat sia do sanga chuan banglaya athir kak man thin ngei loin thiat wa mai le a thal loin bang wang an mu chuan kapa he hi engtin nge helaya om the tiamak ti mel taka amel tak hawa chuan ralji ka chuan ni som arang tu poa a mel an mu tak lo awanga tlangwal te nen anu an ron zui thu le mual sang lal in banga an mu thu ta chu an soida dapa do sanga chu angoi wanga thilom dan chu a thiam ngal ruak mai ro zuali le anaw roji ki point an u chu an lo ku ave chung reng boka nu berla chuan mit tuitling deuh pam chungin afa pa le thang niangi chu amel ngoi hiani ber maya thang niangi hian do sanga kut a chela tang khan ala thale lo shima eng thu ma chak chuak lo ma se a mela alunga oyani ti ero a hriat hlia thung ama ero chu amit meng ala diktat lo chu tak chu do sangan apa hne na zo adu chu ni ma se niangin akuta chel renga wangin azo duri lo thung do sanga mit meng chu pasal trafing ralji ka chuan lo man thiam ngal thuain taya nangchin hriat inita silofa zamukala in akal san ta sia ilolan ma khan nitin lungdoa ilo kir hun ngakin athu thinani anti chuan do sanga chu niangi lam chu hoin kakal san to lovang che anti sapa niangi chu lo nui sen ringot heti lai hian ral khuai a chuan akota sapui ruang le khomi puite lo pung khom ma chuan sapui an ti hlum dan sei turin rivunga alo ko chuak ve mek boka rivunga chuan an sapui be dan zong te chu soin ahun takalal tupa do sanga alo lan thu an soi kai lai chuan mi pui chuan lo au dura a soi zo nuwa lal ral khuai a chuan he sapui hinak tu ka ayanga tu maram lama chu lo turaniang sapui kan ai rual hian ka tu palo kir le lom nan ka se chal mangin tlang ruai kan kilang ati zo chi chu upa ho chuan an ron do ngal sap boka mi pui lim thom po thakher mai zolbuk tualan mi man changzol lal fapa te ho chuan bengan lo tun ve ra bok lalin thua soizo chuan an mi pui te po an trin ta lalral khuaya lalin chunga ron pen lu le rual chuan zika taya chu kan mi man te chungchang chui lo hril toem aron tilun ngala ralji ka chuan la hril lem nang laman mo thak vak leinem ati zo chi chu do ranga chuan khoilam mi nge nia engwanga man ngein ni alo ti thuaya ralji ka chuan I man mo lutuk ani kha nang ma wanga la khungri kan nia I hredon lutuk nui var chung hian alo ti thung do rangan azo tak sek awangin ralji ka chuan thil om dan chu a hril fai ta veka chung thu do rangan an hrechi chu ading ngal phat mai ralji ka chuan akhai taya insum ri deute kha hiangi po iti hril hai lutuk don aron ti ta ka chuan ain thla dul le ta rozuali hna chuan thang hiangi chelo hruai sang turin antia thang hiangi chuan do ranga kuta chel chu a thla hrenga ngang kher mai ma se thiam taka rozualin an thlem ta ka chuan a hruai sang ve thei ta rama do ranga chuan ngoi rengalal in chu chu asanin
zolbuk tua lam chu apanta zolbuk tua la rip chunga mi pathum lo thu ran an mu chuan rum deuh dat pa apan hnain an chukmel runa chuti lai tak chuan valu pa zalu tale chun ruaya an ron lang zui ve ngal do ranga chuan pachun tu ber hinge changjol alfa pa chu han hruai chuak deuh kan lo be ve lok teang an tia valu pa chun ruaya chuan tong kama chang talo chuan rip lam chu apana lalfa pa hreuliana chu aron kai chuaka do ranga ma chuan din tirin tuna chuan I chang rel sual man chu I mu ve don ta e ti sup pa chuan pia dewa avathu mak maya do ranga chuan hreuliana chu thip takamel chung chuan engwanga khang thil khati nge ni anti chuan hreuliana soitur hrelo chu leilam bi na dingoi reng ringot sun zom le zel tur